ole ama sain video min lo ngai thak saka min lo thlir sak tu zong te chi bai ka ron buk chu tun lai chu ai manga thalak le video generate alar khop maya ke karpo engtin nge video in siam engtin nge thalak in siam ti amin zot tu an omve nak nek thina ka saifia thiam lo view mai thaya maro chu ka thiam angin saifia ka hantum ange ai manga video le thalak generate na hi application tam taka oma amaro chu application zong deuh tho hi free man theilo ani hloma monthly emo annual emo a subscription ti ngai anni deuh vek hloma ke poina chi sang hi kan en call ve thina chung angzinga chuan keima atanga thaber ni aka hriat chu Google siam Google AI image and video generator hi a thaberin ka hria a chan chu credit khale ngai ve thopo ni sela Google AI hi chuan nitin a free in credit kha som nga min pe theya chuan chumi hmang chuan video toy reel emo short video emo ka second ria ta tanga second som pathum vel kan siam theya chu kan du chuan kan zom khom thei boka tin occupy le moi phun chung changa po hian adik deuh berin ka hria AI generator ho rang hian mizo occupy ti theian la om lowa chu wangin English accent kan man vek angaya chuta po chuan application dang te hi chu an pai dan hi alutuk deuh leka Google AI hi chu tlem chuan mizo tong lam dan ro po aji om deun ka hria keima ro chuan a tha ka ti ber ani chu in lo man ve tan po kan du sak pui chewa tin engwangin nge a that kan ti chuan AI mang hian thil engma la om lo photo thalak po la om lo kha i du dan prompt isiam khan isiam chuak the thalak kha iril ruwa om dan iwazia chuak thiam phot chuan kha AI generator kan thalak aron siam sak thei cha tin i thalak nei sha po kha reference photo wa upload in khami thalaka email danglam si lo khan i om na mun emo khatiang khan i du na om ang khan iwa in siam tir thei boka iwa in edit thei bok ti na ni chu chuan apathum na chuan i to i thalak nei sha kha iwa upload khan reference photo iwa upload khan i du chuan video i siam theya i animate thei ti na ni chu i tong tir theya i chat tir theya a background jong po i du chuan i thlakin i ti chevel thei boka kha a thatna ania tin hei tun laia Facebook le YouTube monetize ti kan tama chungmi te tan chuan a thale zwala AI man hi enge a thatna chan kan ti chuan kan phone mang te video emo thalak emo kan lo siam ve nok thin te hi a quality a thatok lo thin ema eng ang te ai hian AI manga siam hi chu a quality a tha ema a perfect a fia fel fai tha chu wangin view tu po an tam du tin Facebook le YouTube lam algorithm pan hei hi a quality tha kha adu jok thina wangin AI man kha tun lai in ti mu na anasa lamang thiam ve lo te pen kan man thiam ve ngei kha kan in du sak bok chutiang chuan AI manga video le thalak siam dang lam dana kha kan soi chho do nanga tuna kan hriat thiam ol sam jok theinan screen recording kan chun zamanga uluk dewin kan lo enanga lo pui thau kan lo tum bok don nia tin video min lo thlir saka min lo ngai thak sak tu zong te ten in thian te emo in du sak zong te ati dan la hre ve lo te hna khan lo share chuak thau turin kan ngen bok chewa tin min la follow lo ani pe chuan khongaya min han follow ve ngal turin kan som du ngal bok cheu ani le screen record kan en chun zamanga uluk deun kan lo jiranga thiam ve thau kan lo tum don nia ole Google Flow application kha engtin nge kan ei theng in ti ni mai the Google Flow ti khan Play Store khan han zong top ula Play Store khan om sa a mai ro chu a application lem in lo download palang ti ka hlawa hei a senin karon thai bial dona uluk deun kan lo en don nia
hei Google Flow application chu ni hi application rang hi atak ang deuh alem hi pali panga hi om thina chu wangin ani lo kan download pal kha chuan kan phone lampang te pon pot phat theina chen te poi om thina chu wang hemi Google Flow hin lo download don nia chuan Google Flow kan download jo khan kan click honganga kan click hon tir hian kai chu ka login to ti hian a ron langa in la login ve lo chuan in email hmang khan in login potanga chuan tiang hian a ron lang tanga thil thar ti du in lo nei ta thalak te amo video te amo chu new project a hian lu tur ani new project chu heta new ti in zia khi ka thai bial bok hi kan mam ta kan click lenga hemi kan click hon chuan ti hian a lo lang ta ni what do you want to make engei siam du ron ti ta ni heta hian kan siam du akha kan zia kang thalak la om lo kan siam du ni point ta hian kan zia kanga kan zia zo heta hian arrowhead hi lo waranga sirami hi image ti pmi hi chu kan click mai anga chon kan thalak siam du dana kha kan zia dik phot chon AI generator khan AI kan aron generate mai don ani kan thalak du anga kha ani lo po in te kin nan kan thalak nei sa mang po khan kan ti thei thowa chu mi kan hmang don ani chon heta what do you want to make ti noya plus hi kan munga hei hi kan metang heta plus hi kan mu chuan hei heta plus hi kan munga hei kan click anga hemi kan click chuan heti hian a ron lang ta capture amo image amo library mo a ron lang ta ni hei hi thalak kha kan du chuan kan vala chop theya du chuan phone file a om sa te pawh kan hmang theya image hi click ta ila ka phone a file a om sa ron lang dona te kin nan thalak pakhat kha kalo upload ta ni he thalak hi kan melu vele khan me dang lam ngal lo turani rei vak lo second som velin ngak photang aron in upload chung kha hetilai what do you want to make ti chunga square box blank a hian kat thalak melu kha ron lang don heta chunga pon ron lang kha ti khan ka melu kha ron lang ta chi ani chuan he thalak hi ka du chuan a chunga milem emo a background emo a engki ma hi ka du kha ka tidang lam thei heta hian maro chi tidang lam tur ro chuan what do you want to make ti a bok hian in du dan kha prompt in zia kang in ti du dan tak kha english in zia ngai thunga chu sap tong in zia kha afia fel file wa AI la mina hriat thiam lo chuan in du la dan lo deuh pawh khan a ron generate ve pal theya chu wangna zia lu dan kha in film phur don nia a zia lu dan jong kha chu heta tanga in zir tir the ni lo in thalak nei dan ka hrelo in thalak du dan in edit du dan pawh ka hrelo amaro chu helai zia dan kha chu in mo purna ngai ve ta ila chuan he kan thalak hi ti hian kan du chuan a thalak ang ngau khan kan edit dang lam the ni thalak khathalak ve ka po amara chu video kan siam chu du ni chuan heta kan thalak alang lian beri kan click anga ti khan hei anwaya a edit natur button ron lang edit ti le animate ti ron lang ta a video kan siam du ni chuan heta animate ti a hian video kan siam du ni chuan animate ti a khan heta anwaya animate ti lian deuh hleka in zia kan click ang animate ti kan click anga chuan describe the motion a ron ti ta ni heta hian thalaka mi thil om reng a kha mihring lem ani emaw ramsa lem ani emaw pawh kha kan du dana chetur khan kan zia kanga describe the motion a hian a prompt kha zia kha kan film kurangai ka ti to kha zia dik lo chon kan du lo dan deuh khan a ron in generate ve the chu wangin a prompt kha kan zia ulukanga kan du dan thlapin kan chat tir thei don ani
thalaka mihring pawh hi kan in biak tir theia hnunga ramsa bel te pawh saw kan duh chuan kan chet tir thei thalaka thing hnah vel awm mai mai pawh duh leh thlin a chem chet heu angpon kan lan tir theia duh leh ni eng zung ron lang rui pawh saw satiang lo sawn duh dan anga lang tur pon tikhan an awmna hmun pawh kan duh na kan son kual thei khatiang khan chu video kan ti don chuan kha ani tamai ate kin nan describe the most on tia khan kan duh dan kha te kin nan tian kan lo type lut ta chu kan type lu zo khan aro hen tan kan met le mai anga aro kan me khan in generate chung kha second som ni vel nga tur kai chuan tuna free credit kan ei ri lo wangin ka generate thei ri lo wa amaro chu nang ni chuan in ti tirani chuan free credit khain nei ngei dona chuan heta hian tuna hei box blank jok anga ron lang fairly have not charged for this generation atita credit kan ei lo wangani ta inei chuan ta hian video ina ron lang to dona ni kha i du le i phone i file i share chuak anga i du na khani post to mai dona i post du ni pon kha Google Flow man dan tlang pui chu ani deuh mai tin avatar hemi achunga hemi len phei ka thai chet thi kan hmunga heta tangpo hian ati thei boka use avatar te vel te hi chu ati thei vek tho rualin hnuai new atang ati mai hian kan tan ol sam zoka achung ho hi chu credit nei lo chuan an man thei lo credit nei angai chu ka soi tawng khan Google Flow man na that na chu application dangina voi khat wa man jok bak free credit min pek thei lo lai khan Google Flow chuan nitin credit som nga min pe chuan nitin video toy second rate atanga second som a sei kha pathum vel zel kan siam chok theia maro chu film khur ve dewanga prompt ati dan tur kan va order kan va pek lu taka a generate tur akan vati ataka kha kan thu che akha kan va tong da lu akha Google AI na lo hriat thiam ngei tur kan da lo chuan kan du lo dan deuh khana ron generate thina chu ti sual pal chuan free credit kha chu adai tam lo tu khata kan siam tum ti chin kual nan mai me man zo ve ka ol khom mai chu wang film khur thiam anga tin sap tong thiam lo te tan po ti thei vek tho ania ati thei dana kha a om ve zel thowa hei tun lai chuan WhatsApp business te po Facebook te po nia YouTube te po creator assist oma heta hian mizo tong in ti du dan in prom du dana kha chutiang chuan min ti sakro tin wat ti ula rang deu na ron pe chuak wat meng chu kha a prompt chut lu na tura khanin ti lu tanga tin thil pakhat film khur le ngai lai chu kan tong tirin dialogue kan zia ulu ka ngaya a chan chu ka soi to fo thinangin AI avatar ho rang hian mizo accent le lip sync an thiam lo chu wang English accent kan manangai thina English accent kan man chuan mizo wat ang kan zia pop hian an lam pai lutuk theya an lam dik thei dan tura kha wat apo kha kan pek thiam angai thina chu kan soi bel du pakhata le lo practice la har sat nai nei ni chuan comment lama te po a soi ho zel theya kha tum video tan chuan du to ri photang